Pathian hmangaih na râu Beiseina thu lệ lại a siêu sinh lâu van ai xa o zaithiam xuân hun thim bờ Pathian Mizo xuân bôi ta lung ai hmangaih a pha pa pe bora pha te mona pe an xóa lăng ai đam ta và thu ke và để Pathian hmangaih na chu za tuan mo in a chuan don le a ngel var ke na chu ram ro vui le lay lal chút thế an tuông về cả hun na ra la tu bộ trong trái du lo vang nghe chuan tang le lu an la pena a chuan lo va a lang zela Pathian hmangaih na chu adam makha kan na fa angel varte na chu tu gloria zo Lalduhsaki se giặc na ta thinh jar ting re lệ kha phe ka van thi chẳng se giặc tu ata chuan mi tin re hmangaih na buang do ni la akang zau nghe nghe leng don lâu lai tốt lâu siêu sẽ choa lo nghe
angel varde la chu afaklal alpan mal sombro se